Voin lamak na to kan so nga he tang lam varanda kha katifaya chuan lam sirki lam kilsira vom khom ho kha katifai vek boka ipa kathuna chuan helai bathroom lo na bul ton tona chi sang an da ho kha katifai boka chuan chokalam nokho te katifaya chuan helai pheya thing le board le thil chi sang da ho kha kan sem hoi boka kha antifai boka helame ro hi chuan noya thil tangkai enge mon la da awangin board heng khu na nok zual chu ziom thawa ti in kat zui lutuk lawa chuan bathroom pahnih chhung a phiat fai boka helam hi an phiat taka chuan vut a lo tam riu mai a chuan hei thil atangkai tur le a ziawm chin deuh ho kha helama a bir deuhah kha va dah a ani lo chuan engemaw kutkem duh te awm thei ani a hei bathroom hi wall putty te lo tat tawh a tiang khut in hmun ani an tui vak theih dang ka kawng an na tawh nen kan nei tawh lovin ka hria a khua hi rawn dur deuh viau bawk nen raincoat ka keng box hi lova chuwangin haw a kalkawngah thingpui in tur nge ni ka hrelo ril atang ve deuh raih tawh a helam hi ela hnawng deuh bakah ka khawih peih ta lo ni helam pawh hi han senghoi tifai mai theih tur chu ni hei hruai a room tura kan tih room khat te hi helam tui an tlim tir reng na pawh hi hei ro thawkhat tawh a ti vel chu ani hian fai ve mai a vai ho an zuk lut chhuak le anga engemaw vut vel chu nok le ni anga khaerawh kha chu phiah fai har vak tawh lova helai kan dah ho pawh hi a kil lama va tun khawm tur nge ni ka tia sei zual tlem a zawng hin awm heta awm hi kan rawp mai a tih chhiat palh theih dawn tlat mai a hi la buai thla deuh a kan khawih leh hram dawn nge ka hrelo le